Awle tunah hian kan hmuh ang hian pumah kan han luh chilh dawn ni a Lalrinawma awma Sailo a ni a ni hi pum ah hian hei kan hmuh ang hian khawl youtube lama mi a en a a hmuh angin an siam ve a chutiang chuan helaiah hian thir veng a ni a ni hi a tui chilh khawp mai a khawl an siam a khawl a a chhut dan vel te an han thlir pui dawn a ni ani hian a tui chilh khawp mai a zing karah te tlai lamah te. Tiang hian helai hian pum a nei a khawl siam hnathawk te leh a chemkual chher te kan en dawn a ni lo thlir zel ang. Aw tunah hian hei kan hmuh hi khawl chu la hmang chiah lo a motor spring han tuk phel zawk a ngai a chem tur a ni a helper ah hianin hemi tuk tur hi chuan helai khawl tak hi a la siam tel lo va pu a saia helper hi a ni a mi hi pasal tha tak mai a ni a a tuk pawh hi na a tihian chemkual huan sam nana tha em em mai lakhuih thei huan te leh a serthlum huan te chempui kual an chher dawn a ni a tihian a bul tan nan han tih phel phawt a ngai a an tuk chawrh chawrh mai a helaiah hianin kan hmuh ang hian hetia han tih phelna tak hi a khawl a hel a siam lo a chu chu engtin nge a tih dan te han thlir ila chemkual chu eng ang nge tih te pawh kan hmu thei dawn a ni. Tihian an han chhup hel anga hei hi helper nena han tan zawk a ngai a sawi tawng khan motor spring a ni a hei hi tihian an chhup hel dawn a ni a phel tep a sa a niang thing pawh khu rum rum mai an phel dawn e aw tikhuan kan hmuh ang khuan a phel ta a khu khu engtin nge a tih leh zel dawn kan thir deng pa hian an en zel ta ila a sa a kut a khawih ngam a ni lova umm tihian aw meiling ah an thawl leh thawt mai a meihawl an hai vur a hemi a pum meiling a thuk zap tu khawl pawh hi pum pangngai ni lova a hranpa fan ami vel an modi a a siam chawp a nih hmel a tihianin electric hmangin chhem thawt tir hiau hiau mai a a vam pawh a chak a ani hi pum saitawng khan a tui chilh a thir den lampang te pawh hi a chi hrang hrang chemte chempui chemkual thlengin a tam mai ahh tihianin mikhawl te pawh hi youtube ami kan hmuh ang khan youtube ami an siam dan a hmuh angin an duang chhuak ve a youtube ami ang chiah lo deuh a han modi ngai te pawh a awm a ni tihian hei chuta zawt zawt mai a a hneh khawp mai a mihring chhut kha chuan mihring a helper lam man hah chuan a buaithlak thin a hetah hi chuan muang te pawn a chhut tir thei a kan hmuh hian a ke khuan a rap a khu khuan a control a ni current lam a on a helaiah hian tih chak vak na te tih chak vak loh deuh dan te pawh kha a ngaihtuah chawp a hetiang hianin an duang chhuak a ni a ropui khawp mai. Thlir zel phawt teh ang. Hemi a khawl siama hi YouTube a a rawn dah ang chiah lo deuhin thir chhah deuh deuh pawh ti thei turin an duang a, helai kan hmu a lai spring awm phei hi thir lian deuh chhah deuh but pawh ni se. A chhut theihna tura ruahmanna a ni a, hei hi chi hrang hrangin ngaihtuahna a seng a, a thluak a tha khawp mai a, Sialhawkin hetiang mi kan nei hi van neih thlak khawp mai a, a lawmpui awm a, tangkai tak pawn khawtlang pawn kan chhawr ngeiin a rinawm a, thingtlang hnathawk ina kan hmanrua hman duh ang hi chu a chher thiam vek a ni. Amah hianin a tuichilh avang hianin a hlawhtlinna ropui tak pawh nei zel turin duhsakna an han hlan mawlh mawlh a ni. Umm kan hmuh ang hian a neitu pa hianin he a khawl siam dan te hi engtiangin nge an rawn duan chhuah a tu kawh hmuh nge emaw ang chi te pawh kha ama ka ngei atang te pawh hian an ngaithla ve dawn ta ila a chhang emah ngei hianin min han hrilh sela he khawl an siam chhuah mai dan te hi umm engtiang ngaihtuah chhuak nge a nih tih kha ih min han hrilh lawk teh se. Hemi siam hi chu ah lawm te kan rawih thin avangin a hlawk duangin a hlawk thei lo deuh thin a ti mai ang. Mahnia thil tih hi a theih loh a, lawm rawih zel a ngai vangin helper rawih zel a ngai vang hian chuvangin a lo sawt lo deuh pawh ni se ah mahnia lo tih bek bek theih kha a tha ka tih vangin hemi khawl hi youtube a an siam leh an hmang lai ka hmuh atangin ti hian ah ka siam chhuak ve. Chuan a ni le youtube a i hmuh ang chiin ami i siam hemi hi. Ah hmuh ang chiah chuan a tih theih loh a, a chhan chu hmanrua duang ang a awm loh vangin entir nana helai hemi bearing tank te pawh hi a bul kan ti mai a, a hming ka hre chiah lo a, kha kha khulaiah lei mai tur a awm a, helai chuvangin thingtlangah chuan lei mai tur a awm loh vangin tihian bearing te pawh tuam tukawr ka siam chawp a, tihian tin bakah helai te pawh hi. Heng lai te pawh hi englo enge thingzai thingzai khawl tun hma thingzai khawl blade bial ang chi ka tiang ang in kha nia tichuan ka modi chawp kual vel a ni. Umm he rem hre hle mai chuan helai hi khawl on lem lo khan a chhut dan taka kha han engtin nge helai a vir a inhruai dan a kha Min han hmuh tir lawk teh. Aw a a nung pawh khan. Hian khawl hi hian khawl hi a vir ta tawp ta chuan he lampang hi hemi kan rah hiam khan hei hi khawl a hi a kang ta hemi ke hi a va nek ta chumi atang chuan Engtin maw engin maw va nek? Hei hetia kan rah hian ti hian a va nek ta hemi khawl hian chuan kha khan hei hi a thuai vir ta he lamah a rawn put ta ta. An rap leh chin. Tihian an chhu tlat tlat a an rawh ling leh a an sawi hai sawi hmaih hauh loh tur chu hei pum hi pa ho te hi pum ah hian an leng khawm thin a tihian patling tak tak te titi khawm nan an hmang thin a ni a. Hei kan hmuh ang hian an patling hlawm the thaw khawp mai a pum ah hian patling ti tihna hmun a ni a pum bawm kan ti mai dawn nge ni pum inleng kan ti zawk dawn ti hian pum ah hianin a zing karah te tlaiah te pa ho hian ti ti a thil chi hrang hrang an han rel ve a pum. Pum tawngkam hianin tu pawimah a sawi thei lo tih a ni thin a, hmanlai chuan a tunah pawh hian an la ni tho tur a ngai ila puma an thil sawi chhuah te an han sawi ho te hi tuman huat lakah huat enah lo en loh tur tih thin a ni a, pum tawngkamin tu pawimah a sawi lo ve tih a ni thin a ni. Ti hian patling tak tak mai hi an thu khup zel mai a ni. Pumah hian thir deng pa ti ti te ngaithla in tu pawimah sawi lovin chi hrang hrang ti ti te pa hovin an han vawrh vel thin a ni. lut a hei hi a englo hi a do a hemi Khawl a siam a khawl siam kha hemi a thir a bupui a hau tak ber mai han chhut phek a han chhut parh nan khan a tangkai em em a khawl khawih theih loh chin deuh mihring kut ina hetiang anga han uluk ngai lai a hriam lai tur te te han chhut pan ngai lai hi a awm a khawl khawih chi rih loh te pawh a nia e nge hei hi a la ngaihtuah chhuak zel turah pawh ngai la hetiang ang a kuta han chhut nawk nawk ngai lo deuh tur te pawh hi a la ngaihtuah chhuak zel thei dawn a ni ani hi an sawi tawng khan a tui chilh em em a. Umm huan sam chem tur kan tih kha ti hian hei kual raih tan tawh mai a zo tep tawh a a chher thuak thuak a hi ah lung tak ah an chei mam leh anga chung te chu kan en chho zel ang a hei tia kan hmuh ang hian hemi a chher tuboh han rawih ngaihna bupui deuh a kha chu a zo khat ta a ni. Ih duh aiin a hmawr lam rual lo deuh te kha ti hian grinder in tan leh phawt a, hemi zawh ah hianin an chiah dai deuh ang a, chem hman tlak ni tak tak tawh turin a chher chhuak dawn a ni. Sawi tawng khan hei helaiah hian grinder. Aw lung tat vir thei hmangin a duang tawkin an tuai hnum mam anga chem kual tha tak mai lakhuih thei huan te serthlum huan te leh a nimbu huan te a thingtlang paina kan mamawh a thil hrang hrang han sah chhuah nan han sam chhuah nan khan tangkai em em tawh mai dawn a ni hei hi. Khual khua atang te pawha order duh kan awm a nih pawn ani hi order theih a ni a, hralh tur ang chi hianin a chher vak lo order awm ang hi an hna deuh char char a, amah hi sawi tawng khan a tui chilh em avangin heti hian an nuang hian thil hrang hrang te pawh a ngaihtuah chhuak a, hei aia awlsam zawk te pawh ila ngaihtuah chhuak zel turah pawh ngai ila. Tihian uluk tak maiin theihpa tawpa ulukin lungtat vir thei hmang hian an chei hnum ang a, tichuan chemkual Mizopa chemkual chher chu a zo a ni mai dawn a ni. Uluk hlar hlar khawp mai a tuna hei tuna nawhna lam tak hi lungtat lam kha a la ni a lungtat vir theiah hian uluk takin an ti hlar hlar a hemi vir leh lamah hianin a thir nawh tletna thir lehkha thap kan tih ang chi kha fit tel vek a ni bawk a tah hianin a nawt tle leh vek dawn a ni tle hlarh mai a thar var mai a vaipa kut chhuak kan ngai tawh bik lo Mizopa thluakah Lalpan. Tiang hian finna a dah a, thiamna a dah a, chu chu kan hai chhuah thiam leh kan tan a hluin a pawimawh em em zel dawn a ni. Zo tep a helai chei pawh hi tikhan duh tawk ta tletin a tle var mai a. Hemi hi la hman mai theih a la ni lo deuh a, thukah hian meilingah an rawh sa lenga thing eng pawh sah theihna tur chem han ner nawk nawk tur te a bal hawk hawk ang tur chi te awm lo tur khan hian an rawh sa anga tuiah a tawk chiahin hman tlak chhuak tak tak tawh turin an tuai leh sar sar anga tichuan. A khawi lam hnim pawh khawi lam hawi pawh ni rawh se an sat hmiah hmiah thei tawh dawn a ni tui a tawk chiah a tih lumah hian an chiah a uluk takin dim deuhin a hriam tha turin. Tihianin an tuai mek a ni. Hetia tuai hianin a hriam te a rei a, a bal tur te a ner han kawi tur ang chi te kha a veng vek a, pawimawh em em a ni. Tia han tuai leh hianin a tle te kha lo reh tawh avangin tuai zawh hian na lo te in khami main a hliau un a rawh un kha han ti reh leh thuak thuak a chuan a final na a tawp na duhthusam in an thleng ta a ni. Kut a dam ta ti hian kut hi lane Lei hi kut hian a zu tai thei ta lo a ti hian tia chem kual a kan siam hian chuvangin thingtlang helai a lakhuih thei huan sam nanah te chuan hetiang hian kan siam kual thin a ni. Khati zawng kha ni phawt mai sela Pu Lalrinawma Sailo a nia Sialhawk field chhakah an awm a ni hi thil hrang hrang a chher te remchang an la ti zel tur a ngai la a tha ang e thirtu zawng zawng te hmuhnawm kan tih ngei pawh kan beisei a kan hnam nunzia hi zahpui lo theuh ila. Mizo kan nih chuan Mizo taka nun chhoh zel mai tur a ni e, kan lawm e.